Sin dang lo langin jinting chuan minglang chu bulbula lo nor phein jinting chuan ji chuanin a thil hril lai chungai to le tin ji chuan iti le tur chu jaming lang bula company shrai ve tur che in idi lang eng project nge a khoi mek mi shilang che thil harani lo alo ti a minglang chuan tuya jinting kha achang chuan lo mu in Miss Jinting iril ru ha mel le mai enge ngai to ngatinge min shil mai lawang ti in lo so ta Jinting chuan karel ru ha na chan chu puming lang hi naktu ka office a kal don sia tu ma en kol tui nei don si lawa ngai to mel deuh hian lo ti vela minglang chuan lo mel deuh hian Jinting nangi omalom alo ti a Jinting chuan muang chang ron kal na in a thu nyama minglang nang hian na min pe in be se na te min nei tir le a ru le che ka du ani ti in a khu pa chuan alo wana minglang chuan naktu ka chang chuan asam chul pa chuan karwalin office cycle ve to don ya alo ti a Jinting chu lo mel tak alo bu ngawin minglang chuan kalang le alo ti a Jinting chuan ole ti in ankal tur chu ji chuan tuk vir chang chuan elo mel deuh hian alo en le ringa Jinting chuan tiffin chu motor chhunga alo da a jangli chu a hnunga hian lo kalin alo khu deuh khera Jinting chu phu zokin pu jangli pui theina che ka nei yem ti in alo zota jangli chuan nei lawi ka sha du chu engtin nge ka ulna pa hian arin em theina che hian engei ti office a shwai che atum hialania ti pa hian anute chu enine hei chu arit ve deuh hlek don ani hi ti in alo chhai pa a Jinting chuan a om chu hupa hian jangli nangma tal kha inzaro lo ti in jangli chuan noi pa hian engthil ngei ti a kapma a hian in lapoi soilo ve lami ti ya a khabia kwai herin mahse katan hian i thok ve thei thawania ka ulna pa a hian loman ka pe chang che engei ngai dan alo ti a Jinting chuan a ku chu pai thlapa hian nang hi min chhor tui ni hleinem minglang hi ani alo ti a jangli chuan chu chui ngai dan a thalom lo ti in minglang lo pheiri chu sha in ka una pa le keite chu kanin angrenga lom ka una pa hi bummi aswang che ani lo chuan ilaka hian kana savia wang alo ti da ya minglang chu lo phein jangli alo ti a jangli chuan o una pa lo ti vatin minglang chuan Miss Jinting hi lo ti boy big ring su alo ti a jangli chuan kafia mai alom nilom ni Miss Jinting alo ti le khera Jinting chuan in se ru pa hian ni e a hauru tuk alo ti a jangli hiamin fia mai alom a tinon le sap minglang chuan a tha chu nangni pahni hi ka mirin thei om chunin ni a in ngai takin om ula ka du ani alo ti ve le a jangli chuan ole kapu alo ti let minglang chuan kalang le ti in Jinting chuan a kalpui nga la company chu lo thlengin na thok pakhat chuan minglang ani hi apu hian tiang sun ake ati saka mahse rawa khom tir le thosi a alo ti a Jinting chuan ring dewa chong luin puminglang bengong ma ila min chor wangin kalome ti hian company a te hian thil kalo zir ve thei do na kalome lo ti in jangli chuan imolami company ni hi una pa hian nang bengong hi ngatingi alo shrai tel ve chele ka sha thiam theilo alo ti a minglang chuan I bengon na kha I thiam lo ni hleinem lom mel takanoi pa hian mi chen khat ai chuan I thadai zawk ti pa in na thok nu chu a en khera chu nu te chu an kal ngal dai minglang te po li fa chuan an lut ve nga la minglang chuan Miss Jinting kalome min lo chana wangin mahse tiang khai ti khera ngai lo asin ngaya ka nei to a alo ti a Jinting chuan minglang an kal thui ve ma dewalom alo ti a jangli chuan una pa lunga su khami te kha ka chin chia lom alo ti ve a le fa changa an chuak cha chu minglang assistant chu lo chuak ve in Jinting chuan he nu hi ka sha chana ngai Phuba ka lange yang a ti ril ru a assistant chuan minglang jangli
meeting chu chen ani don che e min lo zui ta che u ti in jin ting minglang wheelchair van lai chu anor son khera ompui nu chu local ve ngai lawang pona lo ngak ro ati deuh kher boka kalpui mai atum chu minglang chu lo in herin Miss Jinting hi tu na chang chuan kami mal min pui tu ani to ang noi pa hian Jinting chu karwalin local ro se ati zuya Jinting chuan lo mel deuh hian alo nur ve nga la Minglang assistant chuan lom lo mel deuh hian Jiangli chu bia ka tuma Jiangli chuan company ni hi kanin kar thu hi mi inan sia ange alo ti a Jinting chuan an meeting na tur chu hongin ji chuan alo en kura apu chuan alo hau mek chu ni in I thu takem ti po ka shelawe ti in lekha thepoi mo omna ni om tak hian alo vom ve che a Jinting chuan minglang chu a fu hlawin alo hlia nga la ji chuan Jinting a fu zok tur chu alo dang ve le boka apu chuan minglang ilo thling to a katina che em alo ti wata minglang chuan Jinting chu ina em alo ti ve nga la Jinting chuan ka cha e alo ti a minglang chu apu bula chuan nor phein minglang chuan kapu ka cha e ngat tinge lo thin rim waka ka pate hian enge ti swala ti in zot ngal apu chuan I project khoi lai kha he pa hian ruk sak che atuma ji chuan lam hoi chuan hanin ente chung telaka po tiang hi ti du anya chung kwa vek kan ni hi ti in a hauzum zat minglang chuan chu tiang ani lawang ka pate hian min pui tum zo ka nyang adikem ka pate ti in ji chuan chu azota ji chuan chang lem lo hian enga tan ma ngai lo ti sha taka nui pa hian kong min lo kyan ro Jinting chu ati a chhuak ngal dai apu chuan minglang bula chuan han ente ingil nei na po enga tan ma ati lawanya lom na chang shelo mishing ani hi alo ti a minglang chuan ka pate chuan chan that taka nei anyang alo ti le sha ma Miss Jinting ka pate mai kha aliama damdoi lova noi sakta che ati zui zat Jinting chuan mahse ka ti tur chu nangma en kol ati chuan minglang chuan kalro kapu nen hian kan han in befal lo ka nge ti in thattakin a shila Jinting chuan ole ti in a chhuak ve ngal ji chuan chu pona alo om renga an thu soi chu alo she pha ve ka Jinting chu ril runat mel taka melin akal ngal da ya Jinting po chuan a zui ve ngal Jinting chuan ji chuan mai chu damdoi noi sakpa hian kapu khan angai na vaksi lo che a ngati ngei do dal renga ti in a zota ji chuan khatia ka ti kha anga ya lom ani lo chuan ka na thote khan omzen nei nang ani lom ni alo ti le ta Jinting chuan mahse kha project kha chu minglang khoi lai ani sia pong pone ringot tum lo lang chuan kapu khan azil haw lo tur che ania alo ti a ji chuan lo pot ding sokin ilaka hian kan nem lu tok dewa mi khatia I hnoi zok a thok ang maya ti tu le ti lo tur te min shil nga mai I thu hnoi min da te tum le alo ti a Jinting chuan chu tiang chu ka soi tu mani lawa lo mel deuh hian alo ti e ji chuan a kut chu pai thlat nokin a pot nai le a mi tha le mi dik ni ro nang chuan kanin tiam na kha ti hlotling la ani mai chuan I thil chhuina tur fin fian na ka pe zelang che a ti a asama chuan chulin kal turin a ti a Jinting chuan lo thon mel deuh hian muang changin a kala ji chuan enin a phei khok chuan a no ti a sha a in en kol tharo eng boy na ma min siam su ibula ko omreng thei don lawanya boy nei chuan I local donia a ti a Jinting chu chhuakin Jiangli hian lo changa a kalna tur chu lo dangin Jinting chuan pu Jiangli heta hian engei ti a ti a Jiangli chuan ka en thla che mole nang ompui nu te hi ka unau pa tan I thoka chu ka shethiam mahse Jiangji chuan tan I thoka ni chuan ka tan po hian I thove thawanga yang ti in lo khoi chu atuma Jinting chuan du lawin alo hoi suna Jiangli chuan ente u he nu hi a fel le mel to lutuk kha son chepa bula khan I changa ni chuan ro khom tur hian atling ve lawanya alo ti vela Jinting chuan
nang po chu ni na chu I chel thei mi ro khom tur chu pakhat chi an om bok si a alo ti khum ve mak jiangli chuan ben tumin jinting chuan pu jiangli puming langan min ngak ring tu anya alo ti a jiangli chuan akal tir ta ringot minglang chuan thil poimo lo zak fel mekin jinting chuan pangpar hi alo shu fa ya minglangin phone na ami biak lai chu alo ngai thareng bok minglang chuan o kalau kal nga lang project bu chu a fel to e ti in phone chu ada a jinting chu ron panin miss jinting nakin loka hian ka thopui nen meeting poimo ta kan nei do na itan lo om ve arem don lawa tun chum chu ka ti boy lawang che heta hian ilo om don ya keima in ka kalange ati a jinting chuan mahse minglang nangma ai kal chuan ka ngai to deuh che ti dan ka sia ti in a bengdar chu a phela ti hian engma ka she thei hleinem a tha em ati a minglang chuan noi pa hian ole ani chuan ti thei ka nei lo ani chu alo ti a jinting chuan lom takin minglang chu anora minglang chuan miss jinting kabulai om hi kalom lutuk ati sapa jinting chuan engma shelo anga omin akal puya jiangli chuan manmo taka kongkhar lo hongin jinting a hmu tel ve chuan unapa kanin dor ton dan tur thuruk top kho kan soidona nga tinge he nu hi heta hian lo shwai ve a ti in lo zota minglang chuan miss jinting hian a bengdar ala thalom tuna po hian ithil soi engma a she thei hleinem alo ti a jiangli chuan ani mo ati le a minglang chu bungawin miss jinting min han nor lu ta che ati a jingtin chuan ngai to chiang man lo chuan nor lu ve mai chu atum man top le thutin ading renga shelo om tak chuan a om dera minglang chuan e ni don tak engmai she thei lo ti ka thei ngila lom jiangli nangman ti mai ta che alo ti a jiangli chuan nor lut pa hian he beng thalo nu hian alo sha thei renga a phasan cha chuan o ati le zewa minglang chuan engtin nge chu tiang ani theyang ba ka in pani hian karin berin ni a ti in alo changa Mr. Chen hi lo lutin puminglang khonge project bu chu ti pa hian alo thu a chat viau chuan jiang ho nen hian kan thok ho theyang ti in alo dila minglang chuan pe nga lin jinting chuan chek tak hian alo en ve ranga Mr. Chen chuan en felin ole a tha e minglang min han shilte engza tin nge ni don alo ti nga la jinting chuan Mr. Chen chu in tur hi lo pe ka tum ve me ka minglang chuan Mr. Chen 30 million ania ti in lo chang Mr. Chen chuan asang ma ni chu kawakal ma sa jok mayange kan pu berbula kalo shil ve photang ati a jinting chuan in tur pek pa chuan Mr. Chen thilken lai chu alo en ru ve thei to boka Mr. Chen chuan kalau in ngai to anga nakina kanin be thale don nia alo ti le a minglang chuan ole president Chen nangni nen hian tho ho nge kanin be se ania jangli nangin president Chen hi wa thla ta che ati a jangli chuan ole heta hian local ro Mr. Chen ti in an kal nga la minglang chuan Miss Jinting ka office a min kal pui to ro le ti in lom mel vak lo hian na bia a Jinting chuan ole tile man zawin minglang chuan makti mel tak hiana ena jinting chu in siam rem le watin puminglang in zo to emni alo ti le da ya minglang chuan makti deuh thau si hian o kalang le alo ti a jinting chu hoider vel photin a kalpuya minglang chuan an kalpa chuan Miss Jinting a chang hi chuan beng thalo ini hi ka ring lo thin alo ti a jinting chu alo thong man hle minglang chuan mahse vandoi thlak takin ibeng hi alo ngong tak tak buk si a atile a jinting chu thawain an kal ta ngal je chuan jinting bengdar chu lo khalpa hian ithil shata chuan I chianga mo alo ti a jinting chuan je chuan bengong angin ka oma mahse ka beng hi angong tak tak hleinem alo ti ve a je chuan noi pa hian ole a tha e he thil hi ani tak takem ti ka chian huna ifin fiana do tak chu ka pe ang che ati a jinting chu alom mel hle kongkhar chu mi tu emo hian lo ke thutin je chuan thau pa hian tunge
engei du ti pa hian jin ting chu akis luya minglang chuan ka pate keima lo ti in miss jin ting hi ka mu zo mi alawa I lo mu em heta hian a zo kem ni ti in zo ta jin tin chu a lo thong ma ji chuan akis lui tlat enge tunang zan towa engatan ngei la ti a ti ya kala tum chuan jin ting chuan lo man betin ji chuan beng cheng lo tur ti in minglang chuan naktu ka hian office sa ka kal dona thilvel min rem fel sak ma sak se ka do a heta hian a omem ti in zot le ji chuan jin ting moi chu hupini I puya ngati nge hetai lo zon da ya alo ti a minglang chuan ni kalau ti swal dewani kapate chol hadam ro mun danga kan zong li ange alo ti ve a ji chuan chadewin le alo ti le minglang kalve le chuan ji chuan jin ting moi hup na chu la thla in jiang minglang chu I lau hle mai mo thila sha chwa I lau dewami alo ti a jin ting chuan nang hian I lau ve lawami lo ti in ji chuan engwangin nge ka hlawang a sha chuan keini lawin nang hi thido na lom alo ti a jin ting chuan makti mel deuh hian ji chuan nang hian kan chan dun thu I soi ni lom ni ti in zota ji chuan bu ngawin a dikalom I thil soi chu ti liam puatin kal toro a tingal da ya jin ting lung oi mel wak lawa kala tum cha chuan ji chuan potle tin a du lo chung chu a fop lui le a jin ting chuan eng thil ngei ti a alo ti a ji chuan vo in chu ka hlim ema ka chak mai lo ti in hei hi la ro ti in bom chu a pe a jin ting chuan lo en ringotin ji chuan keng ro ti in a thut sana jin ting chuan mak ti deuh thau si hian a kal san anu loka bom chu enin phekhok niam hi alo ni a ngai to le tin ji chuan a ma a keno pilwanga in en ko thatura ati kha a she chhuaka jang ji chuan ka she thiam thailo che ati sep ji chuan alo she pharenga lom mel taka noi pa hian min sha thiam lo hi a thazo kang alo ti a jin ting chu akala ruma chuan jang chung ko ho chuan Mr. Chen chu lo ngak chupin apu chuan minglang enge thil omzia Mr. Chen nen chuan vo in hian in rem na chu kan sign don anilom ni ti in alo zota minglang chuan asana en pa hian kapu kan hun tiam kha alan hileinem ngak le lokang alo ti a jangli chuan ni kapu traffic zama te antang po ni theya alo ti ve ji chuan chu alo luta kapa president chen chuan he project sign pui cheu hi du le lawin ho alo tuma airport ta kawa mu fu a karon sign tir ni kha ti in lekha chu a thetla a jangli chuan nang zong chepa kha ingtin nge nanga sign tir chu adu theya thinrim tak hian lo ti apo chuan lekha chu kewin hei enge omzia ti in minglang chu azota ji chuan he project hi ka du'a chu wang chuan president chen kha kalau en thareng china lom a chiang mai ani lom ni ka tupa upa zok nen hi chuan thodun adu lo zok ani ma na alo ti a an pu ber chuan ji chuan hne na chuan million somni pakwa in mo alo saina ti in alo zota ji chuan o ni alo ti a an pu ber chuan noi pa hian ole I ti cha vo in chu thil thataki ti ani ani chuan he project hi chu nangma ni khoi chun zom to ang ti in room atang chuan a chhuaka jangli chuan kapu loading te min lo ngak ro ti in a zuya minglang chuan kalom puya che kapate he project a hi chuan I chake alo ti a ji chuan ka du dan ang nge yin he project a lo chau po hian atile khera minglang chuan lung oi lo ti sha tak hian en renga jin ting chuan puminglang nakin loka meeting nei si a in thak turin kalonor chuak to ang che o alo ti wat minglang chuan ole lo ti in ji chuan en chuan anin en deuh renga ji chuan miss jin ting lo ti in a phekhok en pa chuan phekhok moi takani I thang thiam hle mai nangmanin po a in mile alo ti a minglang chuan ei lo mel tak hian ani mo ke chuan miss jin ting hian phekhok sang in me sok alo ti ve khera je chuan
kei chuan a hniam hi a inhmeh ka ti alo ti leh khir minglang chuan rum tak hian a en renga jin ting chuan puming lang kalang aw lo ti vatin an chhuak tak ngal.